Mabiaka thawnthu dah khawm channel min lo thlir sak a, min lo ngaihhlut sak thin tute in zavaiin chibai leh vek u le. Pa nei lo Lianbiki fapa bung 71 na ziaktu Sangtea Renthlei. Lalsaibura chuan Thenkawn mipuite hnenah chuan, Kan milute hi milu aih satli ang mai mai ni lovin kan ai ang a, hlim takin hun kan hmang ang a, lam kan thai bawk ang. Kum tluanin rim takin hna in thawk a, a thim a var thlu lo va, kawl a ni chhuak chhiar a rim taka hna in thawh dan zawng zawng pawh Lal leh upa te hian kan hriatpui vek cheu a, aw len hun leh milu aih tur kan neih hun a lo innang fuh chiah bawk nen, hlim takin hun kan hmang ang. Keiin ka sepa ki kheh tawh khu ka thawh ange, a han ti zet chu. Thenkawn mipui te chu an hlimin an lawm dar dar kher mai. Fatu tur ho te pawh an in lamah haw nghal sung sungin rang takin Lalmual lam chu an rawn pan khawm leh nghal a. Lalmual atanga mipui an ṭin zawh meuh chuan Lalpa sepa tuai pakhat chu an khawng thlu der tawh mai a ni. Tukthuan eikham lamah chuan Thenkawn mipuite chu Lalmual lam pana rawn tleh chho dul dulin milu lam hun hmang tur an ni bawk a. Nula te pawhin an thawmhnaw neih that ber ber nen Lalmual lam chu rawn panin an rawn intheh chho hnelh hnelh mai si a. Thenkawn tlangval te tan pawh hei lo liama van chung nula an awm dawn chuang em ni tih tur khawpin an rawn nalh chhuak siau siau khawp mai. Dokhara te thian ho pawh pasal tha huaisen milu aih hmahruaitu tur an nih avangin an pasal tha thuam famkim an rawn inbel chhuak a. Arke ziak lah an dawng tam tawh nasa mai bawk nen chungte chu a ngai te te a rawn inbel chhuak suavin pum lama an milu dah te chu pakhat te te in an khai a. Dokhara te thian hovin hma rawn hruaiin an hnu lamah Thenkawn tlangval te chuan an rawn zui bawk a. An hmaah chuan Thenkawn nula zingah pawh a ni zet hi chu aw tih tur tha an thlan chhuah te chu an mihrang val te ruala lam ve tur chuan an rawn inpeih ve at mai bawk a. Tui rual an tawn a, arke ziak an khim a, pawn dum an ar chem pai a, an lam zawnga sawi thlek pui nghial nghial theih turin tui rual pakhat theuh an keng bawk a. Tui rual e, mi hranga sulah lengi kan thle e, di loh sialin lam chhawn kan hlan, tui rual chawiin lengi kan thle tia lam sawi dial dialin dar bu tumtu leh khuang beng tur te, dar khuang tum tur leh tumphit tum tur te an lo inpeih at tawh mai bawk nen. Thenkawn val rual ten Lalmual an rawn chuan kai rual chuan rimawi tumtu te chuan an chanvo theuh lo hlen zui nghal zatin dar ri karah tumphit ri leh khuang ri inchawih em em karah chuan dar khuang tu vu vut vut thawm nen Thenkawn Lalmual chu a ri zui vut vut tawh mai a. Mipui rawn pungkhawm te lahin Thenkawn val te hrang lama an han lam zet chu hmuhnawm an ti tlang a nia. An ngawi zui thuap a, Lalmual atanga an mit la sawn thei pawh an awm meuh lo va ni. A hmahruaitu Dokhara chuan artui chhum hmin sa a ken chu a chanve a han keih hmawk a, a chanve dang chu a kut vei lam chuan a hmet chhawm a. Milu dahna bula lampe chaw thing chu a zuk phul dan dan a, chutia a phul pah chuan, Hei, malchaw ka kut vei lamin ka pe che, lam thlang i rap ang a, lam chhak ka rap zel ang. I meithal chawi kha zawp se la, keia meithal chawi i thin leh i lungah tla rawh se, tiin malchaw a han pe a. Bawhhla han chham zuiin silai vawi thum a han kap puak zui dur dur a. Chumi hnu chuan mi hrang hla dik tak, pasal tha te chauhin an sak theih chu Tumphit leh darbu tumtute chuan rawn remin, Thenkawn mi hrang rual te chuan a tih dan bik leh a kal hmang nei thlapin an lam zui ta dual dual mai a. A laia milu an dah chu silai mu awm lo chuan an kap thuai thuai reng mai bawk a. An milu te chu zenin a phuhna lamah a dum hel hul tawh mai a. Chutiang chuan ni awi liamin Thenkawn mipuite pawhin mi hrang rual lam thai chu hmuhnawm an ti ngang a ni. Tumah ning leh kham hmel pu reng an awm lo a ni. Milu aih dan chungchang hi a chip chiarin sawi kim dip dep lo mah ila, milu aih dan phung, kan zozia leh nunphunga bet tlat kan theihnghilh mai lohna atan he lam hi tlem kan han chhui kual hlek a ni a. A ngaihnawm lam ni lovin kan hnam nihphung leh zerang tarlannaah min lo ngaihsak dawn nia. Pawi val rual hruang hrauna tak tak leh Lusei mipui te vawi tam tak lo rum thaih tawh thin tu te lakah hnehna changin Thenkawn Lal Saibura kutah dar sen chu a la awm zui ta zel a. Pawi lal ten an ropuina leh a tlang dung tluan ang pawha an inchhuanpui Pawi lal te ropuina, Lusei lal te aia Pawi lal te an ropuina tizualtu an tih ber chu Lusei lal kutah a la awm leh rih dawn chu a ni a. Engtik nia emaw zawng, Pawi lal te hian erlet hun an la rawn nei ve leh ngei mahna le. Taksa a dam a, panga him that hi zawngin hun leh ni te hi a kal duak duak mai hian a hriat thin a. Thenkawn sahuai te vanglai hun, an tawnsan hun lai ber pawhin tlak hniam lam a pan chho ve ta emaw tih mai turin Thlasik vawi thum a han liam leh meuh chuan Dokhara te thian thum pawh an pachang ve ta khak mai. Pachang pui ni siin an ti awm loh zet zet tih a inthenawm ve ve a lo ngaithla tu tan a, anni inthenawm chu an insat mai dawn a nih hi tih mai tur khawpa thinrim rawl chhuah a Hrangdaia leh Zabuka inhnial thawm chu hriat tur a awm fo va. Bang insi deuh thaw a inhnaih a inthenawm an ni bawk nen. Pachang leh pachang tap chhak zawl atangin an inhnial tuk tin hi a ni ber e. Tukhat pawh Zabuka zing tho hma fal deuh luhka a han ding chhuak chuan Hrangdaia te luhka zawl chu phel sepin a han hlap ri thuai mai a. Thaw inhai e, thenawm te u tho rawh u a han ti ngheng mai a. Hrangdaia nupui Chawngpari chuan, Aw, kan thenawm pa hi zawng, i thawhhma tum hi a hriat thin teh e, a rawn ti bak hlak a. Zabuka lah chuan, A, thaw inhai palh emaw ka lo ti alawm, in lo harh reng tawh a ni maw? nui sung chunga lo tiin inchhungah chuan a luhsan ve leh mai bawk a. Hrangdaia rawn tho chhuak chu a lungawi zan lo ni tur a ni. Khumpui atanga a rawn thawh chhuah hnuah pawnah chuan chhuak tlang nghalin Luka zawlah chuan a han ding ang veng vawng a. Chutah ring zet mai hian, Tupa zing zu rui nge? Khatia ka luhka rawn hlap ta chiam mai kha le. Amah chu hria ni ila a chhip ka sik pawp anga ka pawt lip vek ang mawle, a rawn ti lung lung a. Zabuka pawh inchhungah chuan tawm reng bik lovin a rawn chhuak zui ve nghal zat a. Aw, inzing han tho te hi, tho hma ber ni awm ang hrimin, in thawh rual rualin tlang au aw tiat tiatin rawl in chhuah nghal lung lung mai si a. A zah te pawh hi in zak lo emaw ni le? Keini zing tho te chuan khua a var chian hma khan mei kan nun fel thlip thlep tawh asin. a rawn ti ve nghal zat a. Hrangdaia lah chuan, Hetiang vang hian alawm, i ngam ngei tur nupui nei rawh kan tih fo ni. Tlangval laia delh hlum sa ei tum ni awm tak a mu burh burh thin kha. Nupui neih hnuah a har vang ber ang zia zangin in thawhhma thu in au chhuahpui loh loh mai reng ang chu, a lo ti ve leh khauh mai si. Zabuka chuan han chhan zui dan vak a hre lo ni tur a ni. Zing ni chhuak tur kawl kil atanga khup chen vel a sanga eng sut tawh chu thlir vung vungin chutah E khai, ni lam hawia ka dah voh voh chu ni. Mit a vai dum chum chum mai alawm le. Thenawm pa te hmel hmu reng ang mai ka ni. A dum noh noh mai tiin a inher vut a. Inchhungah chuan a lut ta daih a. Hrangdaia vun rawng hi zawng Zabuka dam chhung kam chhe tleuhna a ni zui zel dawn a nih hi. Tukthuan eikham lamah chuan Hrangdaia te in atangin naupang lian thelh thulh chu tuthlawh kenga rawn chhuakin, Dokhum, Ralkhai, lo kal rawh u, se phung lai ang u, a han ti lauh lauh a. Naupang harh ve tawh tak Dokhuma leh Ralkhaia chu hmanhmawh tak a rawn tlan chhuak nghal thuaiin Zabuka fapa Ralkhaia phei chu. A chaw ei lai pawh ei puar hman lovin a rawn tlan chhuak a ni tih hriat tak mai hian a kut zung tang velah chuan chawmal a la kai luam mai a. Chung chawmal te chu kal pahin a dul leh a nak bawr velah chuan a han tat fai ang nawk nawk a. Dokhuma pawhin tuthlawh rawn hum chhuak ve in Ralkhaia nu Thakungi chuan, Aw, Khaia, chaw te tal chu ei puar hmasa ve la maw le? Vunga te tuthuan ei hma thin lutuk hi chu kan tuar phah ve zel a nih hi, a rawn ti zui hlak hlak a. Anni thian thum lah chuan an nu leh pa ten enge an sawi pawh ngaihsak zui lek lo chuan dai lam panin an tlan liam zui nghal a. Anni ho zingah hian Thangvunga hi a upa ber a ni a, a pumrua hi a lian uak na a, a fing ber erawh a ni hauh lo. Zabuka fapa Ralkhaia leh Dokhara fapa Dokhuma te hian an duh ang angin an tir kual zung zung thei a. A pumrua lianin tha erawh a ngah ber a. Sephung leh perpawng laih nikhuaah pawh leisak deuh lai leh laih har deuh laiah chuan Thangvunga chu an hma theh ber a ni zel a. Chumi nia Sephung lai tura an han kal pawh chu Ralkhaia chuan se ek thar lam ang reng tak maia Sephungin vung a lo chhuah tur mai chu a hmu hlauh mai. E, hei le, a vung nasa ngiang mai. Thangvung, min laihsak la. Pahnih an lo awm hlauh chuan pakhat i nei ve dawn nia. A vung en hian Sephung chal tak tak pathum pali vel chu an awm ngei ngei dawn a nia aw, a han ti zat zat a. Dokhuma erawh chu a lo ngawi reng thung a. Engtik lai mahin Sephung kaw khatah hian Sephung pachal pahnih an awm dun ngai lo reng reng a. Pahnih an lo awm palh a nih pawhin a pa pakhat leh a nu Suanglian Duri an tih mai thin. Ki nei lo lian dei duai dawi zet bak an awm ngai lo va. Chutia Ralkhaia'n Sephung pachal pali vel lai an awm dawn nia a han sawi chuan Thangvunga chu a ti phur ngang mai. Sephung kua chu a lai nghal tur tur mai a, amah lah a lian rauh si a. A ziaktupa hian thil pakhat kan zep lawk ang e a ti a, comment lamah a lo ngaithlatuten kan hriat dan kan lo sawi dawn nia. Tuthlawh hmang hian thil kan chek nge kan sat? Keini awmna lamah chuan kan nu leh pa, kan pi leh pu te pawhin tuthlawh hmang hian an sat zel a, chek kan ti ngai miah lo. Amaherawh chu ka thawnthu pakhatah sat tiin ka hmang a, an khel zui laih laih avangin chek tiin ka han dah leh a. Mahni hman thiam loh zawk chempui hmang ang huh ka niin ka inhria. Awmna hmun a dan avangin Kan hman dan pawh a danglam a ni mahna le, tiin Sangtea Renthlei hian a rawn sawi a. Kei kan awmna lamah chuan tuthlawh hmang hian kan chek thin a, sat kan ti ngai lo thung a. Comment lamah engtin nge kan hriat dan sawi theuh kan tum dawn nia. Thangvunga'n tuthlawh hmanga lei han chek te reng reng chu a chek thum dup dup mai a. Reiloteah Sephung chu a lai chhuak ta mai reng a. Mahse pakhat lek a lo awm si. A awm chhun lah chu a chal tha em em mai lehnghal a. Ralkhaia chuan, E khai vunga, tun tum chu pakhat lek a awm a nih hi mawle. A hmutu ka nih angin ka nei mai ang a. A dang ka hmuh leh hunah chuan i nei ve ngei ngei tawh dawn nia, a lo ti nghal zung zung a. Thangvunga lah chuan a lu lo bu nghut nghutin, I hmuh leh hunah chuan ka nei tawh tak tak ang aw, a han ti zui a. Ralkhaia chuan thiam takin a bum a ni tih reng a hre lo. Ralkhaia'n Sephung kua a hmuh leh hmasak berah a neih ve tawh dawn avang chuan a la phur hle zawk niin a lang a, a nui vur vur reng mai a ni. Ralkhaia hi zawng, a pa siar a pa siar an tih ang deuhin naupang chumchiap, chutiang ngaihtuahna pawh la pu pha rual a lang si lo chuan Thangvunga chu a bum hneh zaih zaih viau tawh a ni. Thangvunga lah hian Dokhuma thusawi ai mahin Ralkhaia sawi chu a ring zawk a. Dokhuma hi zawng Ralkhaia angin a tawng tui tam ve lutuk lem lo va. Ralkhaia'n Thangvunga a bum dan zawng zawng pawh chu lo hre ve vekin awm hmunah a lo nui tet tet a. Sephung an laih chhuah hnu chuan hmun dangah kal lehin an pathuma indaih tawk Sephung chu an lai zui ta thuai a. Thangvunga leh Ralkhaia chuan Sephung lian tha ang reng fe fe hi an nei a. Dokhuma erawh chuan Sephung lian lem lo tak, mahse chal tak mai hi a lai chhuak thung a. Ralkhaia chuan lungdawh zawlah insik tir ang u. Thangvung, kan Sephung hi a lian tha si a, Dokhuma Sephung chuan a ngam lo khawp ang le, phur zet a han tiin Thangvunga pawh a lo phur khawp mai. A Sephung len that zia leh Dokhuma Sephung chuan a ngam loh tur zia chu han sawiin phur takin lungdawh zawl lamah chuan an chhuak chho zui ta a. Lungdawh zawlah chuan Sephung insik tirna tur Sephung leng tawk lekin lei chu an han lai khuar raih a. Chutah Ralkhaia chuan, Tunah Dokhuma leh Thangvunga Sephung kan insik tir hmasa ang, a han ti leh nghal zung zung a. Dokhuma Sephung chu Thangvunga Sephungin a lo ngam loh hlauh pawhin Thangvunga Sephung nen an insikna lamah Dokhuma Sephung chu a lo chau hman ang a, a Sephung chuan awlsam tein a hneh tawh mai dawn ni a ngaiin Thangvunga leh Dokhuma chu a han cho tuah hmasa te te a. Lianbuang leh aa phulh si, Thangvunga chaw phurna atan Thangvunga Sephung hi a huai berin ka ring. A lian tha si a, a kilah a zum tha bawk si, a han ti leh nghal zung zung a. Thangvunga lah chu a phur sur tawh mai nen. Dokhum, khawiah nge i Sephung chu rawn la ta che le? Ralkhaia bulah i kal ve duh lo va nih kha. Ani chuan Sephung kaw tha deuh deuh a hmu thei teh mai a nia, a han ti phar phar a. Ralkhaia lah chuan, Nia tiraw Thangvung, ka bula i kal phawt chuan ni dangah pawh Sephung lian leh chal tha tak tak hlir kan lai zel ang, a lo ti zui zat a. Dokhuma pawh chuan a Sephung chu rawn la chhuakin, insik tirna tura an laih khuarah chuan a han dah a. Thangvunga pawh chuan a Sephung chu rawn la chhuak ve nghalin, a mit chuan ni eng en thei tur zawngin Sephung chu a han kuai dak vang vang a. Hetiang a tih hian Sephung kha an kun tha duh thin a, an insik hunah a kun hniam zawk zawk chu an chak mai thin avangin ni eng hi an en hmasak tir phawt thin ve reng a ni. Chutah le, Dokhuma Sephung nen chuan inhmatawn zawnga han kal tirin an insi zui ta. Mahni Sephung na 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 chu tan pawh a na hle ni tur a ni. Thangvunga chuan, Ka Sephung, tang rawh, tang rawh, tia han auin a Sephung chu tang turin a lo au nasa mai a. Mahse a lian zawk si, Thangvunga Sephung chuan Dokhuma Sephung chu a hneh ta reng reng lo. A tlan chhe zawkah tangin an insikna tur khur an siam atang chuan a rawn tlan chhe chhuak ta dawr dawr mai le. Thangvunga chuan, Aw, i len der dur nen, i va han dawi tak em? tiin thinrim zetin Sephung rawn vak chhuak chu a han per bet thlawp a. Sephung chu per vekin Thangvunga chuan a ke chuan a han thai leng zui nawlh a, lungdawh zawl thlang lamah chuan a leng thla nawl nawlh a mai. Thangvunga Sephungin Dokhuma Sephung a ngam tak lovah chuan Ralkhaia Sephung nen chuan an insik tir zui ve leh nghal a. Ralkhaia Sephung pawh chuan a ngam ta bik chuang lo. Ralkhaia pawh a pa Zabuka mizia phawk fuh tak, thinchhe bak hlak mai a lo ni bawk si a. A sephung chak lo zawk a han tang chuan a thin a ti rim hle ni tur a ni. A tuthlawh ken chuan a han chek bung hmawk a. Thangvung a tih ang chiah chuan lungdawh thlang lamah chuan a thai leng thla zui ve ta nawl nawl mai. Dokhuma erawh chuan a sephung chu han la in a hnung zangah chuan a han chul heuh heuh a. Chumi hnu chuan van lamah han vawr kangin Sephung pawh chu a thlawk zui ta nal nal mai a ni. Hun leh ni a liam zel a, Thenkawn sahuai tia an chhal thin pasal tha te pawhin fa pahnih pathum hmel an han hmuh takah chuan Zawlbuk lamah pawh an chuangkai zui zel ta bik lo va. A fa nei har ber Zabuka chuan hrangdaia tawngkam takin. A siam dan a hre fuh laklawh a, kum inzawn zatin fa pathum a nei a. Hrangdaia leh Dokhara erawhin fa pahnih ve ve bak an la nei lo thung. An fa u lam te pawh kaihhruai rual an ni ve tawh bawk a. An khawi lo kalna apiangah naupang kalna awm chi ah chuan an hruai kual zel ti ila a dik ber awm e. Anni Dokhuma te thian thum lah chu an pa te an inkawm ngei em vang te pawh a niang a, thian dang em em pawh kawm lovin an inkawm chawt mai hlawm a. Hrangdaia a ni emaw, Dokhara a ni emaw, Zabuka pawh ni se, an kal ve na tur awm thilah chuan tupa ber pawh ni se an zui liam ve diak mai zel a. An nu leh pa te tan pawh a tu ber pawh lo zui se, ngaihtuah zui ngai tur chi an ni lo bawk a. Tu ber pawh chu lo zui mah se la, tumahin an ngaihtuah zui lutuk ngai lem lo a ni. Tum khat chu Zabuk a sum tuk zuiin an khaw bul mai tlang thawveng ang reng tak, thlihiau tlang an tih mai lamah chuan Dokhuma te thian ho chu an liam zui ve leh ta a. Sum tuk hi hna hau tak lutuk ni si lo. Mahse nilenga tha pek ngai ve deuh reuh si hi a ni ve reuh a. Kih chawpa tuk zui leh ngat tur phei chuan hun a duh rei ve reuh phian zel a. Chutia sum tuk tura an chhuak ta chuan an beisei lawk pawh ni hauh lovin mi sum tukin an lo kih tawh thlan vawng kung tan mai theia lo tlu sa diam chu an hmu fuh hlauh mai a. Chu chu tan zuiin ni a van lai zawl meuh chuan Zabuka chuan sum chu a tuk zo dawn ruai a ni tawh mai a. A pang rual lo deuh lai te a han thel mam leh deuh hnu chuan Aiduchia an bul mai a lo awm chu pali a han chhawk thawt thawt a. Chemchen vel tur a han tan sakin Dokhuma te thian ho chu pakhat te te in a pe zui ta a. Chutah Dokhum, Thangvung, Ralkhai, lo ngaithla rawh u. Nakinah chuan tlangval in la rawn ni ang a, Thenkawn khaw tan hriam leka in pen chhuah hun te pawh a la awm ngei ngei dawn a. Chutih hunah chuan mipa fa chuan hriam inchelek pawh a la ngai dawn a ni. Tunah hian hriam chelek dan ka zirtir dawn cheu a, hei pathum in ni a, keimahin ka tang ang a, in aiduken khan min vuak fuh ngei in tum dawn nia, a han ti sauh sauh a. Chumi hnu chuan a ipte pui ah lai chu han dah tha te te in, Khaile, lo kal rawh u le, a han ti a. Ral bei tur ang mai chuan an inveh zui ta hriau hriau mai le. Thangvunga chuan chutia an han inveh kual vel, patling thankin zet tawhin Aidu kung lek vu chunga a han ve kual thum thum mai chu. Pabuk, i nuihzat thlak dun dun lutuk tiin a han nui zui tha mai a. Mahse chu zawng, Zabu ka ngaihdan a ni ta aw kawng lo mai. Thangvunga lu ah chuan na zet mai a han vaw fawkin, Khatin nui mai mai suh, a han ti bak hlak a. Thangvunga chuan na a ti hle a niang. A lu chu a dawm vawng vawng a, a men ta puai puai mai. Zabuka chuan, Tap reng reng suh, ka vuak belh chhah zawk ang che, a han ti leh khur khur a. Thangvunga pawh chu a tap leh ngam ta lo va. Chutah Zabuka chuan, Kha, lo inring rawh u, tih pahin Dokhuma te thian ho ding khawm thap chu a han bawh phei a. A aidu kung ken chu rang zet mai a han vai chhuakin a fapa Ralkhaia bekah chuan a han vaw chawrh mai a le. Thapui meuh chu a kut thlak chu a ni bik lo va. Mahse a dim hran pa lem lo khawp mai. Ralkhaia bekah chuan aidu kung tiat a sen phei tawnin a tap zui ta hliam hliam mai a. Zabuka chuan, Ralkhai, tap reng reng suh. Kha, Thangvunga pawh a tah miah loh kha. Thiante pawh an tah loh laia tap pur bik nih loh tur, tiin a fapa chu a melh khui mai a. Thiante pawh an tah loh laia tap pur bik nih loh tur, tiin a fapa chu a melh khui mai a. Chutah Dokhuma lam chu han hawi leh vutin, Dokhum, kha i la him dam bik riau mai tih pahin Dokhuma lu zawnah a aidu kuang ken chu a han vai phei leh fur a. Mahse Dokhuma chu a lo kun hman tlat mai. Zabuka chuan mak a tih hmel hle mai a. A, Dokhuma zeuh zauh chu tih pahin Dokhuma chu a bawh phei zui leh nghal buan buan a. Rang ang reng fe a ai dukung ken laia vai phei buan buan hnu pawh chuan Dokhuma chu a vai fuh thei ta reng reng lo mai. Dokhuma hi naupang te a nih lai atangin a pa hnunga zui nikhua a pa in hetianga inhmachhawna chem chelek dan leh mi chem vai lo bum dan te hi a lo zirtir tawh thin avangin naupang te e ti lo chuan a che zei reuh riau mai a. Zabuka ngei pawh chuan a vai fuh thei mai bik reng reng lo. A fapa leh Thangvunga a vaw lawlh lawlh tawh a. Dokhara fapa chu him dama chhuah bik a tum lo reng reng. Tih tak zetin Dokhuma chu a han bawh phei leh a. Mahse Dokhuma chuan chiang zet zet mai hian a lo bum hman zel mai si. A ni thinchhe hmingthang Zabuka chuan a hma ding chu naupang a ni tih lam pawh a ngaihtuah hman tawh lo. Kha keimah Zabuka tia rawl chhuah meuhin Dokhuma chu a han bawh phei leh rawp a. Mahse Dokhuma chu a lo zuang sawn leh hman si. Zabuka zuang phei pawp chu a taksa rihna chuan a nawr zui tawh si a, inveng zo tawh hek lo. Dokhuma hnung chiah lo ding, khiang tuai kung malpui tiat vel el awl tur chu a chal chuan suri dawtin a luhai chu a thal zui nghal huang mai. Chu veleh Dokhuma chuan, Thangvung, ralkhai, lo kal thuai rawh u, phuar bet ang u, tih pahin Zabuka tlu thal der chu a pan hnai nghal vat a. Thangvunga leh Ralkhaia pawh chu rawn che chhuak zui ve nghalin Thangvunga chuan Zabuka chu a awm bawrah chuan a han thut bet chat a. Hrangdaia fapa Thangvunga hi a kum phu lovin a thang duang a, a pa lam ai mahin a nu lamah a kal zawk a ni tih a vun rawng atang leh a pumrua atang chuan a lang reng mai. A nu chawngpari ang maiin a rua khau khauh mai si a. Chutia Zabuka awm bawr a han thut pawh chu Zabuka te ang pate deuh tan chuan thawk kawi kawi pui tham a ni tlat. Dokhuma chuan, Thangvung, tikhan lo thut bet tlat rawh aw, han ti zuiin Zabuka kut leh ke chu an bula vawi uih hrui leia zam hmang chuan an phuar zui ta mawlh mawlh a. Chumi hnu chuan Dokhuma chuan, Thangvung, nangin a kut lamah hian lo pawt la, kei leh Ralkhaia'n a ke lamah kan pawt thung ang a, mar deuhin kan thlung dawn nia, a han ti leh zung zung a. Dokhuma sawi ang chuan Zabuka intauh luhai, mumal nei mang lova a let reng lai chu an pawt mar zui ta a. Mar ang reng fe a pawtin an thlung zui ta a ni. A kut leh a ke an tawn khawm tlat avangin Zabuka chu rawn harh chhuak pawh ni se, awlsam tak chuan a tal chhuak bik hauh lo vang. A kut leh a ke an phuar mai bakah an la pawt mar zui bawk nen, tal chhuak tur pawhin a beih ve fe chu a ngai ngei ang le. Ralkhaia lah chu a phur phur ah tangin hrui dang chu a la chhah belh sauh sauh a. An phuar mek chu a pa a ni tih a hre ta lo emaw tih mai tur hi a ni. A ke a an pawhna hrui chu thlun belin a nui vur vur mai leh nghal a. An duh tawka an han phuar beh hnu chuan Zabuka chu rawn harh chhuakin a fapa te thian hovin nui tha chunga an lo thlir thap a han hmuh chuan Ralkhai, Dokhum, Thangvung, min rawn chhuah vat rawh u a han ti vin that a. Thangvunga chuan, Kan chhuah dawn lo che, min vaw leh ang tih kan hlau, tia lo chhang vatin Zabuka chuan, Min chhuah vat loh chuan ka vaw zawk ang che u, a han ti leh khar khar a. Thangvunga bawk chuan, Pabuk, tikhan kan tlan haw san daih dawn che. Kan haw san daih che chuan min vaw thei dawn si lo va. Tiru Dokhum, haw daih ang u, a la rawn ti tak deuh deuh a. Chutia Thangvunga'n a han tih takah chuan Ralkhaia chuan phur zet mai hian, Ni e, haw daih ang u, tiin a kal hmasa berah chuan a la tang zui leh nghal a. Zabuka chuan. Ralkhai, ka fapa i ni lawm ni? Min rawn chhuah ta che, tiin a han au zui a. Ralkhaia lah chuan, I fapa ka ni a, mahse Thangvunga ai mahin min vawn a zawk tho alawm. I vuak ka hlau ve tho, tih pahin a kal zui nal nal a. Dokhuma leh Thangvunga pawh chuan zui ve nghalin, Zabuk a thinrim chuan, Min rawn chhuah rawh u. Min chhuah loh teh chuan ka vaw nasa hle ang che u. Thangvung, i pa Hrangdaia kap karah pawm la, ka pawt chhuak tho tho dawn che a nia. Dokhum, nang pawh kha, i pa kap karah pawh biru la, ka hnuk chhuak tho tho vang che u. Ka vaw vek ngei ngei dawn che u a nia, a han ti zui tuar tuar a. Mahse anni thian ho chuan Zabuk a vuak chu an hlau tulh tulh tawh mai si a, an tlan haw san ta daih mai. Zabuk a thinrim rawn er let leh chu engtin tak an ni thian ho hian tuar ang maw? Ralkhaia lah chu a hmanhmawh ber berah a tang a, thlihiau mual dung awi tlanah chuan an han tlan thla par par mai a. Zabuka chu la au ruai ruai mah se, A au ri aiin an hnahthel rah ri chu a ring zawk a ni chek ang. A hriat pawh an hre zui der lo a ni. Inthlenga hmanhmawh taka tlanin an chhuahna lam kawng atanga an thianho zinga inhnai ber Dokhara te inah chuan an tlan lut a. Dokhara chuan sum hmunah arbawm a lo tah mek a. Chutia a fate thianho thaw hluam hluam chunga sum hmuna an rawn tlan lut chu lo be vatin, Khaia, Vunga, enge ni a? Hlavin nei em ni? In va hah hmel ve, tiin a lo zawt thuai a. Thangvunga chuan, Pakhar, Ralkhaia pa thlihiau tlangah kan phuar bet a, kan rawn tlan san daih a, a thinrim khawp mai. A au tuar tuar a, mahse kan rawn tlan haw san daih. La thaw hlawi hlawi chunga a han tih chuan Dokhara chu a nui huk a. Engtin maw Ralkhai, i pa chu inphuar a maw? a han ti leh a. Ralkhaia chuan a pa in Aidu kung chem anga hman tura a siamsak dan te, amah leh Thangvunga a vuak zui dan te leh Chumi hnuah Dokhuma nen an inhmachhawn dan te chu han sawi par parin, chumi hnuah che thei lova an phuar dan zawng zawng te chu a sawi fai ta vek a. Dokhara chu a nui a za kher mai. Nui hawk dat datin, Khaia pa a lo haw hunah chuan a rawn thinrim hle dawn a nih chu. Saw, kan rap chunga sanghal rep saw tul khat keng ula, Kawmthlang kawr kama sakuh kawhlui zau zetah khan zuk biru rawh u. Khua thim hunah pawh ka rawn koh hma che u chuan rawn chhuak hauh suh ang che u. In ril a ṭam leh sarep kha in ei mai dawn nia, han ti zuiin an ni ṭhian ho lah chu an lo phur phian mai a. Dokhara te rap chunga sa an rep lai, sanghal sa tul khat chu an la a. Kawmthlang kawr te kama sakuh kawhlui Sakuin an luah lum lai chuan thahnem fe an tawm khawm thin ngei ang tih rinzawn thei khawp a zau hak mai lam pan chuan an chhuk thla zui ta a ni. Chutia hmanhmawh taka a fapa Thangvunga te ho kawmthlang lama an tlan liam chu thingtuai pu tura chhuak lo haw mek Hrangdaia chuan rawn hmu hman thuakin Dokhara te inzawn a rawn thlen chuan Dokhara chuan Vunga pa, rawn chawl lut lawk teh khai, tia lo avin amah chu a nui vur vur a. Hrangdaia chuan, A eng chu nge maw ni ta le? tiin Dokhara te luh ka rinchhan chuan a thingtuai put chu a han tung a. Chutah, an fate thian thumin Zabuka an tih dan zawng zawng chu Dokhara chuan han hrilhin Hrangdaia pawh chu a nui a za kher mai le. A nui hawk ve dawt dawt tho mai. Dokhara chuan a rawn thinrim haw nasa dawn si a, tikhan vunga te ho kha kawmthlang lamah zuk biru rih se la, tlai khawthim hnuah pawh ka ko loh cheu chuan rawn chhuak suh u tiin ka chah lawk sa diam a. Bu ka thinrim reh hunah kan la ko chhuak dawn nia han ti zuiin Hrangdaia pawh chuan nui vur vur chungin a lu a lo bu nghut nghut a, an in lam pan chuan a kal zui ve leh ta a. Thlihiau tlanga patling au khawk ruih ruih chuan A bul hnaia ram kal vak vel te beng a thleng ni ngei tur a ni. Thenkawn pa pakhat ram kal chuan Zabuka thlihiau tlang zawl laia mar at mai lo inphuar bet chu a rawn chhuah ta hlauh mai a. Thil awm dan a han zawh pawhin Zabuka chuan a chhang lo reng reng. Chu pa in a phelh rual rual chuan hmanhmawh bak lengin in lam pan chuan a rawn tlan haw nghal zar zar a. Thinrim hmai sen teuh a khaw chhung rawn tlan thlengin Dokhara te in kawt a, Dokhara hnang duang in paih tura a dah. Mauphel zungpui tiat vel el awl chu han ban zatin Dokhara te luhka ah chuan a zuang kai chho nghal zawk mai a. Sum hmuna lo thu Dokharan, E khai, Vunga pa chu engtizia nge ni? Hmawlh nen tea i rawn inlek tak uai uai mai, tiin Engmah hre lo ni awm taka a han zawh pawh chu a chhang hauh lo. Inchhung lamah chuan zuang lut nghal zawkin Dokhara te inchhung chu a kil khawr ber thlengin a en kim vek a. Khum hnuai leh pangkar zawng zawng nena a en kim vek hnuah pawh tumah a hmu ta si lo. Sum hmun lamah bawk chuan chak zeta rawn chhuak lehin Dokhara chu a rawn kal pel puat a. An inah chuan a tlan lut leh nghal a. An inah pawh a mizawn te chu a va hmu lo a ni tih hriat tak hian a rawn chhuak leh a. Hrangdaia te in lam chu pan zui leh nghalin chutah pawh chuan tumah a va hmu leh ta chuang lo. Hmanhmawh zet a rawn tlan chhuak lehin kawtkai zawla Lazar ban tur lo phun mek Hrangdaia hnenah chuan, Hrangdai, khawiah nge Ralkhaia te pathum kha? Tiin a rawn zawt nghal a. Hrangdai lah chuan dam duai mai hian, Aw, nangmah ni hruai a ni lawm ni? An la rawn haw reng reng hleinem. Chinchang hre tur ber chu nangmah alawm, a lo ti mai si a. Zabuka chu a vei kual vut vut a. Lo haw teh se, ka vaw hlawm khawp ang, a ti pung pung tawh mai a. Hrangdaia chuan, A eng thil chu thleng ni maw? Tia lo zawt lehin Zabuka chuan a thleng teuh a ti bul nghut ringawt a. Dokhara chuan Zabuka che vel chu nui vur vur chunga lo thli thlai ru rengin Buka chu sum in tuk emaw tia khawiah nge in sum tuk chu tiin a rawn zawt lang lang a. Zabuka chuan khawiah mah a lo ti bul leh hmuk a. Engmah a sawi zui lo. A hmawlh ken lai nen chuan Luka ah chuan thinrim zetin a vei kual vut vut a reng a. Khua a tlai zel a, Ralkhaia te thian ho chuan in rawn thlen tih reng reng an nei thei ta si lo. Ni a tlang hnuah pawh tu inah mah chuan an hmel hmuh tur a la awm thei si lo. Zabuk a thinrim so bulh pawh ni a tlak hnua Khua a han dai ta deuh chuan a hmet dai ve ta emaw ni? Boruak ri fur fur khawp a, Ralkhaia te thian ho vuakna tur atana a hual Mauphela vai pup pup reng chu hawlin a hawi kual ruai tawh mai a. Khawiah nge maw Ralkhaia te thian ho chu an awm ang le aw a ti a ti tawh mai a. Khua a thim tan tawh tihah pawh Ralkhaia te thian ho chu an la rawn haw ta si lo. Zabuka chu a mang ang letling leh ta zawk ni tur a ni. Hrangdaia te inah chuan han chuang kaiin, Hrangdai, Thangvunga hi a la rawn haw bik lo tiraw? tiin a han zawt a. Hrangdaia lah chuan, A va mak ngai ve mawle, i hovin sum tuk turin in chhuak a, an chinchang hre ber tur i nia lawm. Tun thlenga an rawn haw loh chhan pawh i hre ngei ang chu, tia lo chhangin Zabuka mang ang tawh chuan thil awm dan chu zep zui zel chi niin a ngai ta chiah lo ni tur a ni. Chhun lama thil thleng zawng zawng chu a sawi fai ta vek a. Hrangdaia chu Zabuka hmuh theih loh lam hawiin a nui vur vur mai a. Chutia Hrangdaia nui vur vur reng chu Zabuka chuan a lo hmu thawi deuh nge ni? Hrangdai, i nui em ni? Enge nuihzat tur awm a? Kan fate an lo la haw lo a nih hi, a han ti vin hlar a. Hrangdaia chuan, Ka nui hleinem, ka tuibur hmuam ka han chhak mai a nih kha. Engtizia nge maw ni hlawm le? Haw teh, Dokhara te in i va chuang kai teh ang, han tiin a tho zui nghal hluai a. Chutia Hrangdaia ding ta hluai chu Zabuka pawh chuan rawn zui ve nghalin Dokhara te in lamah chuan an chuang kai zui ta a. Dokhara te in an thlen hnu chuan Hrangdaia zawk chuan, Dokhar, hei kan fate hi tun thlengin an la rawn haw si lo va, enge maw thil awmzia le? Hei buka hian thil sawi tur leh han rinzawn theih deuh te chu a nei a ni awm e, a han ti zui ve thung a. Dokhara chuan, Enge ni, thil thleng pawimawh deuh te a awm em ni? tiin a han zawt zui ve thuai a. Zabuka chuan thli hiau tlanga thil thleng chu a han sawi leh zung zung a. Mahse Dokhara erawh a intimi tak thei viau thung. Chuti a nih zawngin rin dan ka nei thiam mai. Buk a thinrim hlauvin an tlan chhia a, khuaah pawh an rawn lut ngam lo a nih dawn chu. Thim thleng maia an la rawn haw lo chu a ngaihthat thlak loh hle mai ka ti. Naupang mai an la ni bawk si a. Khawmu te pawhin chawiin ramhuai sual te pawhin an hruai bo daih thei dawn a nih chu a han ti charh charh a. Dokhara thusawi chuan Zabu ka ngaih a ti tha lo zual sawt mai. Chuti a nih chuan kan va zawng mai dawn em ni? Nge ni, Lal in lamah kan han chuan kaipui mai dawn, Zabuka chuan a lo ti ha tawh mai. Dokhara chuan, Ngawi rawh Buka, Lal in lam em chu chuan kaipui rih lo teh ang. An la rawn haw ve leh mai te pawh a ni thei a. Hmeichhe rilru chi ai hma ang mai a, Lal in lam han chuan kaipui nghal ngawt pawh a dik ber rih lo vang. Khawvar thlenga ina an la rawn haw lo va nih chuan Lal in lamah kan la chuan kaipui chauh dawn nia tih a lo chhang leh char charin Zabuka chuan a fate chu a ngaihtuah hle a ni tih hriat tak mai hian a han ding vut a. Inchhungah pawh chuan a thu hle hle thei tawh lo. Pawn lamah chuan a chhuak zui ta a. A chhuah hnu chuan Hrangdaia chu a nui zui vur vur a. Chutah, tikha chuan a thinrim chu a reh chian hmel viau tawh kha, han ti zuiin Dokhara chuan, Tikhan Zabuka te in lamah lo va chuang kai la, keiin Ralkhaia te ho chu ka zuk ko chhuak ange. Kan in lamah zan in chu kan riah tir mai dawn nia. Naktu khawvar hma chu Buka hian hmu suh se, han ti zuiin Hrangdaia pawh chuan a lu a lo bu ve nghat a. Awle, bung 71na chu tikhan a lo tawp leh ta a. Bung 72na in kan chhunzawm leh dawn nia.